Zawna chhungkua te chibai vek ule lungdum programme ah ka lo lawm leh cheu a, vawiinah hian hei inleng duhawm tak mai kan nei a, ani hi chu hrelo kan awm pawh ka ring lo va, a tleirawl lampang pawn kan hre fur in ka ring a, Pu Arlalbiaksanga Pa LB a Mizo ina zaithiam kan neih Pathian fak a, a zai thinah te chuan zaithiam ber pawl tih pawn han sawi la, a kan sawi zual ka ring lo va, ani hi Pathian mi hman, Pathian tana rinawm, harsatna leh bawrhsawmna karah pawh a Pathian fak tlat mi a ni a, vawiin inkawpna hun kan hmang thei tur hi kan lawm tak zet a ni tih khan bul kan chian ang a, tichuan hei Pa LB a vawiinah kan lo lawm tak zet che a, chibai kan lo buk che. Awle, ka lawm lutuk e. Tunlai enge i an hei nangmah program te i ngah em, rawngbawlna tur te i ngah em? Tunlai hi Pathian zarah ka hriselna lam chu tha a, marawh chu keini ang ho hi chu chaw ei theih tum te, mut theih loh tum te, heng te hi chu a inzat ve thial hrim hrim a. Rawngbawlna lam hi hei ka zawh tawk aniang, KTP zankhat inkhawm te, Pavalai pawl zankhat inkhawm tih te, KTP meet, Pavalai intawhkhawm tih te, khatiang lampang kha Kumin chu kan kal nasa a, kumin chhoah hian kan la kal zel dawnin ka hria chu lam chu maw lawmawm khawp mai. A nih chuan tunlai eng nge a zai ang zawng nge a thusawi ang zawngin a rawngbawlna hi tam zawk ang? A hran pa tak hian zai hi chu ka ngam lo va maw, va zai tawrh tur chuan a chhan chu ih hei hem hmin vek tawh te kha kan nia. Zai tur chuan ka inṭawng pawp te ngai ta nih chu. Thu ka sawi ka aw kha ka au pawp phawt loh chuan ka zai thei lo va. Tia kan au pawp hawk hi chuan ka aw kha tun hma ang kha a ni thei deuh tho em aw te hi ka inti hial a, mahse chuti nih loh chuan tian zai rawh le tih la chhuak zo lo. Aw ka hrethiam. A nih chuan va ti pawh va sut tlang deuh phawt kha ngai a ni maw? Tawng deuh char char phawt te ngai dawn a. Tichuan hei vawiinah inkawmna hun min siam sak a, kan lawm tak zet a. Ih kum naupang te ni atanga ih piantharna changai te a Pathian eng nge duh em em tu tleirawl chhuah sual pawh nei tleirawl chhuah sual i sawi awm chu ka sah dan niin ka hria tiraw? Khatiang te kha i nia chuvang chuan hei I pianthar chhoh tan dan a bo khalai boruak a kha min hrilh ve leh hrim hrim la tiraw? I nia tleirawl sual han tih mi fel famkim hi ka ni lo hrim hrim a, i sual avanga mualpho te pawh ka nei ve a, i ka nun kha kha lamah khan a tlang miah lo nih chu ve tho a na, mi bawlhhlawh tak mi sual tak te pawh kha kan lo thenkhat tan chuan kan lo ni ve thei tho va, amaherawhchu Ka pa te kha thingtlanga hnathawk in an awm a, kan i hi zirtirtu nia hrisel lo a, pasal a nei lo a, min hruai thla ta a ni Aizawl ah. Chuan inpuia sei lian ka ni ta, ka la naupang lutuk a, chutih lai chuan ka school kalna ah pawh khan B pawl ka nia, B pawl chu I hre phak kem. Hre phak chiah lo mahse hei A pawl B pawl kha chu hre ve hei kan va ral khat hriat ve ni chu. Ral khat hriat maw aw. B pawl ka ni a chuan tikhan ka kal chho ta ka zan mut dawnah te ka ni khan Bible story min hrilh a chumi piah lamah chuan Pastor ropui te missionary ropui te Pathian thil tih a hnathawh ropui te a hriat ve chhun chhun kha theih patawpin min hrilh a min awih mut nan a hmang thin a. Tin chhung inkhawm kan nei a, chhung inkhawmah hian ka hun hman tum hun a lo thleng a, hun te kan hmang a. Khatiang ang khan tet lai tang khan ka ni khan min lo kaihruai a. Tichuan tun hnuah hian Bible te pawh hi chuti taka Bible story maw thuthlung hlui lam te hi zuk zir teh eng emaw teh vak pawh kha ka ngai lutuk lem lo a nih chu. Khang laia min lo hrilh thin kha ka lo sawt pui khawp mai a. Tin chu tih rual chuan tunlai a hun lai a hla lar zawng zawng kha min thiam tir vek bawk a. Khang hun laiah khan Pathian rawngbawlna hi ka thinlunga lian tawh. Pathian rawngbâwl ringawt lampang te kha ka ngaihtuahna ah a awm tawh anih chu. Tichuan intermediate ka nih khan. Rev. Zosangliana Kawlni kha kan speaker ah hmangin kan camping a. Mahse chuta thusawi tam tak te kha chu kan hriat loh tam tak sawi mahsela kan a tlang lawn anga kha chu ka lo bel tawh a. Mahse a tlang lawn lo i an kheuh chhuah vel kha a ngaihnawm lutuk a ka tan chuan. Tichuan inhlanna hun te an siam a, a then chu an tap zawih zawih a, mahse han ṭah ve em na kha ka nei ta chuang lo va, ṭah kha ropui khan ka hre ve deuh nih chu maw chu hun lai chuan amaherawh chu khatia ang thleng lo khan kan han inhlan ve ta a. Chumi hnuah chuan harhna 82 riat thum harhna khan min nuai chho nghal a, ka van nei ta a ni. Anih chuan hei enge Pathian sual atangin Pathianin min la chhuak tih ang chi em em hei enge maw lian tham kha a awm lo tihna a ni deuh ber mai ni maw hei hriatsa leh kha camping atanga han harh chhuahna kha a ni deuh mai a, bakah naupang tet atangin chu hei Pathian thu a i lo inchiah nasa bawk a, hei Timothea piantharna kan sawi thin ang deuh nen chuan a inang deuh ang a. A, nia, Timothea te piantharna te kha chu kan tluk miah lo a, kan han phak miah lo va, amaherawh chu i nia, A hranpa takin mite chu zu bawiah te, drugs bawiah te pawh aniang maw, khatia ang eng thil dang bawi kha chu ka nei hran lo na a, amaherawh chu Pathian thlarau thianghlim erawh chuan min khawih ve a ni. E tawp mai na khalai khan lo hre ringawt mai ila, ka hriat ringawt kha thlarauin a fiah chuang lo va, chutah tak chuan thlarauva Ke ka pen theihna turin thlarau bawk kha a pawimawh si a ni. Chu chuanin tunah hian tun thleng hian chu thlarau chuan min la hruai ka ti ve a nih chu thin a na maw? A nih chuan hei a zai lampangah khan i zai rawngbawlna lampang kha lut chho nghal ta mai ila. Pu Arlalbiaksanga Pu LB hi Mizo mipa zaithiam kan neite zingah chuan zaithiam ber pawl. Tiin sawi la mi tam tak hian min tawmpui ka ring a ni. I zai te nunga i aw sang tha si a hei a mawi hei ka sawi thiam dan ber chuan silk puan tha mi nena han teh khin te hian kei chu ka mitthla ah hian hei a dik a ni chu. A han lawmawm em. Mahse teh hei interview dang pawh kan en a zai thiam hi inti tha duh vak lovin ka hria hei enge a chan i rilru dik tak a ni em? Rilru dik tak a nia amah erawh chu inthlahrung deuhin ka sawi thin a, a chhan chu ka sawina rilru min pawh pha lo tan chuan a va chapo em min ti thei tlat mai a, a chhan chu heta ka lo lan dan leh tuna ka sawi dan kha a inmil si lo va, i chapo te pawh kha kan hlawh ve thei a. Zaithiam hi i tiin tiin a hei I tawng mawi lovah min ngaihsak lo se, ha han intih celeb na te, hei hre em em, han chapo pui tur te, heng te hi maw engmah hi ka nei ve lo ka ti tawp a kei chuan. A chhan chu naupan laia chu ka ni in thla a hun lai hla lar zawng zawng min zirtir kan tih te kha, entir nan pen ru pen ru tih te kha, khang te kha ka sa thin a ni. Chuan Hei enge ni kha uire hla uire nu Lalpa ka hla vi tel lo chuan heng te hi sa nasa lutuk a nih chu. Tichuan primary school kan kal laiin min solo tir thin a ka ni khan devotion ah hian. Tunah Lalbiaksanga lo zai ang an tih tawh hi chuan ka thiante a school pumpui mai khan an haw haw a thutthleng an beng reh an ri luih luih zel a mahse kan zai lai hi chuan an reh thup a kan zai zo chiah an ri leh mur mur thin a chuan eng nge ni a tap rual te kha kan la ni ve bawk a tuai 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 hi min tia a chhan chu ka aw kha sin a khang hun lai khan maw sin lutuk a tichuan hun a rawn kal chho va 84 ah keifangah ka han awm chho va tah chuan Aizawl ka ngai lutuk ka pa u te an awm a maw keifang khian Aizawl ka ngai lutuk mai hian a ka zai ta thin a ni. A heta tanga ka zai chho kha ka tui chho zel a mi hmaah ka va zai lo a ni mai a tingtang te ka in per a tikhan in lamah hi chuan ka zai ngar ngar a tin solfa te ka zir a 89 ah te chuan keimah phak tawk ang khan. Solfa kha ka inchhiar thei tawh ka mamawh ang chin chu khatiang kha a ni ta. Tichuan, khata ka zai te phei kha chu love song a nia. Laltanpui a to chhawng lar lai, aw Lallianmawi te pawh an la lar vek a. Eng nge ni? Mah nge ni ka lo haw thuai dawn tih vel te hmangaihna ka ngen a ni tih te kha maw tui awm ta ni chu A hun lai aw tleirawl rilru khan maw tu pawh mai kha phu lo en a en vek hmangaihna ngen a ngen chhuah ngai a Laltanpuia a thiam hi kan ti khawp mai a kan ngaisang a. I entir nan hetah i tute emaw thenkhat hla sak chu an hla thu kha mawi mah sela kan han feel phak lo a ril lutuk an hla kha maw. Chu ai chuan eng nge ni khatia ang kan hriatthiam mai ang te kha kan lo tuipui ta a. I love song erawh chu mi hma erawh chuan ka sa ngam miah lo a, i khami sawmriat leh pakkaw hma daihah khan Lallianmawi te pawh an la dam a nia. Tah chuan Vultea hla phuah thiam hian ti hian i a rawn tia a hla thar hi min rawn zirtir thin a. Kan zai hi a lung hi awi ve hian ka ring a, a niin ka hria a. Vanapa Hall-ah program a awm a, hawh zai ang. A ti thin a, mi sawm thin a ni. Ka la hriat reng chu. Mahse, i birthday lawmna ah Jenny tel ve lo, i hria em? Mahse, i birthday lawmna ah Jenny a tel ve lo tih kha Lalianmawia hla sak. Kan la hre pha ve chiah lo a ni. Khang te kha Min zirtir a, Vanapa Hall ah chuan sa ang a tia, mi hi kaih tak te te hian min kai nih chu chak lutuk kha. Mahse, a ngawi rawh, U Vulte min ngaidam hram rawh, ka zai ve dawn a nih rau rau chuan Pathian hla lo chu ka sa duh lo ka ti ta. Tah chuan a beidawng a min sawm ta lo va, Lalianmawi kha sak tir ta, a rawn hit leh ta reng a maw Lalianmawi khan. Khatia ang te kha a ni a, Keifang YMA khan an YMA Day competition ah min zai tir a, ka duh lo chung chung ka zak lutuk tah khan Pathumna khan ni ve nih chu. Ta tang khan Bible Society te ti te khan ka kal ta ka zin kual nasa lutuk a. Sawmkua leh pathum khatiang khan rawngbawl khan ka chhuak ka chhuak ve a. Mahse tumah zaithiam min ti lo nih chu. I A nuihzat thlak zawk. Bill Khawthlirah phei chuan, I aw hi chu tha ve ngawt mai, sang tha bawk si, an ti a. Ka lawm em em a chu, i zaithiam pawh min tih loh chu. Khatiang kha khawtinah khan i aw tha, i aw sang tih ringawt kha ka hlawh chhun kha chu a ni mai a, tuman thiam an ti lo a, tawng mawi lo pawh niin ka ring lo a, Chaltlangah KTP a te min zaitir thin a, tumah in zaithiam min ti lo reng reng. Mahse, chutah chuan i radio ah khan 97 leh ah khan ka va tling ve ta. Kuariat ah a ni em ka hre ta lo, hei thil kum te hi ka sawi sual tawh thin a, khatah khan recording min lo pe ta a ni, contract min lo pe ta. Hla pali zingah khawpui mawi tih leh min kai la min hruai rawh tih kha rawn hit leh ta mai si a. Tah chuan ka awih lo lutuk a, ka inring thlawt lo kha tiang ang kha. Kan va record a, kan hawng ahh Ka engtik ni nge ka hre tawh lo, chawlhni zingah khan ka mu kha radio hi an rawn on a, oi tu zai nge an thlan thlang tun tam lutuk chu an ti a, an chhiar rei reng a mu chung khan ka ngaithla a tawpah tunah khawpui mawi Ar Lalbiaksanga i lo ngaithlang u an ti ta mai, mak hi ka ti lutuk a, ka zak a ka in lukhup a. Chuan ka in lukhup a ka thlan lo chauh chu ni. Chuta ka thinlung a thil lo awm chu zaithiam ka ni lova, mahse Isua awmna ah chuan ka lo zaithiam mai lo ni tih khan mi delh ta nih chu. Chu chu ka rilru tuvawiin thlenga min hruaitu hi ni ta. Kan sawi bel leh aw. Aw sawi bel rawh sawi bel rawh. A ngaihnawm khawp mai. SS recording ah khan cassette siam rawh an tia mi in a chutiang in pawisa kan nei ngawt hlei nem ka tia siam rawh ti dang ngaihtuah dawn nia an tia tikhan ka va kal ta ke van lal lawmi hi min puitu ka in nghahna pakhat hi a ni ta. Chuan music kan siam tir a, naktuk a i rawn zai thei ta an tih chiah khan ka hawng ta a ni. Ka rawn hawn zan atang chuan khuh ta, khuh nasa lutuk. Oi te kha kan nuin, oi te kha chuan i zai thei dawn a mi a ti a, a tih dan dan a awm mai ang te kha chu ka la ti a, a tuka zai tur khan beiseina kha ka la nei a. Tu kan thleng chiah mai chu a tin tih theih loh reng reng a chawl lo hian ka khu ni tawp mai a. Khati hun laia damdawi tha an tih Phensidyl correct an tih engkim mai hi tih loh ka nei lo. Mahse reh zo lo. Kan nu mang ang lutuk hian kan thenawmte blanket chhin tawh loh te nen zung zung han kan tho si len kha ti phui vek a, zan khuaiin min thawl in min en ur thin a, a lum ropui mai sia. Aw kan nu pawh khan hreawm a tuar a nih chu. Chuan tu pawh mai khan hreawm kha kan tuar vek a, mahse ka awmna tih rehna tur chuan kha kha ngai sia. Doctor ah ka va kal a, awmzia hi a awm lo reng reng a. Tikhan zai ngaihna a awm lo va, e i theih hun ah lo kal rawh. Hmanhmawh reng reng suh an ti a. Lungawi deuhin ka awm ta. Mahse englai mah khan zai theihna chance kha kaw ta reng reng lo mai a. Kum a vei dawn ta, a kum leh ah pawh engtik kum tawp lam a nih chu. Tah chuan e ka ti a, tah chuan ai va ti tawh teng u rei tawh si a, a inthlahrun awm em mai kan va ti a, kan va kal ta a ni. Tawngtaina lo chu innghahna kha kan nei lo. Mihring lam a ka innghah chhan leh ka rin chhan engkim kha a bo vek a awm tawh lo. Pathian chiah innghahna ka nei. Tah chuan ka va zai ta a ni, i nui za ngawt ang. Kan va zai a, microphone hmaah headphone vuahin hun kha leh chen Kan tiah khuh ta pur pur. Chuan dawn lutuk. A ani khan um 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 khuh rawh khuh rawh lo chhuak rawh i duh leh ti khan a tia kan va chhuak a ka va lut leh a chutah chuan ka va lut leh kha a rawn play a hun kha leh chen tih kha a rawn play a kei chuan min kai hruaitu ka lo ti leh ta i hrethiam em tlar tin te kha Tikhan ka sa a, a record a, Khuh leh thin a. Khuh leh thin a, a chang leh tlar khat pawh kha ka sa zo lo nih chu. Tikhan khatiang ang ho kha tikhan an han rem khawm ta nia. A mood pakhat mah a awm lo va, chuan i eng nge ni a Tih tak zetin a zai a, a mood ah cheng bik engmah ka record nah khan a awm lo. Chuan vawiin ni ah hian ka sa zo chiah a last kha ka sa zo chiah. Ina kan thleng chu ka khuh zawng zawng hi lak ang hlauh, dawt sawi ang hlauh kha kan ni leh ta ni chu. Tah chuan An rawn final ta kan inah kan nu kan ngaihthlak tir a, hmm tiang khawp a zai mawi lo theih pa tawpin ṭan ka la ve a, thi leh thau pawlhin a hah pawh ka hah reng a, kan nu berin a va han mawi lo e i. Ka ṭap lo chauh, ka rilru khan na lutuk. Mahse, hun a rawn kal a tikhan kan han release ve ta nih chu. Mak em em chu copy sangkhat kan siam a, kan hralh zo nghal. Chung zawng zawng chu han ngaihtuah la, ka zaithiam em tihna tur hi pakhat mah a awm lo. Chumi hnu lamah chuan ke kan han pen leh a, recording te kan han ti chho leh a. Hei Hauhna Recording Studio neitu Pu Chhuante hi hria anga. Hemi hi zaithiam ka nih leh nih loh chu Pu Chhuantea khu zawt se a hre ber ang. I hrethiam em? Pu Chhuantea'n theih pa tawp min chhuahsak a. Isua chu lal a ni tih ka hriat te kha A master a siam tawh, kan ngaithla kan ngaithla, keini te chuan a that lohna pawh kan hre chuang lo a tikhan release leh mai tur khan rilru kan siam a, Pu Chhuante chuan ngaithla thin a, a rawn kal vang vang a kan inah, Pu LB, a bul atangin i record tha leh ang, ka lung hi a awi lo, a ti tleh ta mai. Chutiang khawpa thahnem min ngaihpuitu, min ngaihsaktu chu Pathianin Thlarau Thianghlimin min pe ah ka ngai. Amah avangin Ar Lalbiaksanga hi ka kan hum a ni. I hrethiam em? Chung zel chu a lo ni. Chuvang chuan ka zaiah hian keimah lamah chhuan tur a awm loh avang hian chapo te hi ka chak ve thin. I hrethiam em? Mahni induh khawp te kha chak awm Mahni induh tawk ve te kha ka chak lutuk. A chhan chu maw enteh sang hnih bawr vela ka hla record ho kha 10 18 emaw 19 ah emaw YouTube channel ka siam a. 2000 bawr vela kan record kha YouTube ah khan thun leh a 2 million, 1 million a la tling thei. Kum engzat nge 2000 atang khan 20 sawm. Chung ang te ka ngaihtuah chuan tih ve te kha ka chak a ni chuan hawi ve deuh vat te. Mahse khawiah mah hian kei ve hi chapo na khawp, induh ve na khawp eng ropui mah hi hetah hian a awm lo va. He ropui na hi chu khi tak hian a awm thung a ni. Pathian ropui nan kan sawi nih chu. A hlu khawp mai. Amah lan hun apiangah ropuiin kan lang ve ang tih kha nang chuan i nunpui tak meuh a nih chu tiraw. A dik lutuk hei hi maw? A dik lutuk. A ropui khawp mai. Tichuan i chu love song nichinah pawh love song te khan sawi zuai a, love song sa tur khan rilru kha i inbuatsaih lo hrim hrim bawk a tiraw han sa duh ni la tunah ah lengzem lampang te chu ah mi tam zawk pawn kan hria a sum leh pa ang zawng te a hming thanna zawng te pawn a rah seng tur te pawh kha a tam zawk awm tak si kha. I maw ka sawi chak lutuk chu lai chu. Aw aw han sawi zau lawk te. Tun hma te chuan KTP zaithiam te khan Yma function an zai dawn chuan oi hlasak tur ka hre lo an ti thin. Hrethiam em? Kei ngei pawh radio a khatia min min hriat tawh hnuah khan Central KTP yma program te leh eng eng emaw te khan hei khawvel deuh anga langah te khan min rawn sawm ta thin a nih chu. Tah chuan kan program nena inmil hla sakhat a chak awm lai kha a awm ve thin a nih chu. Mahse ka thinlungah chuan gospel singer ka ni tih hria in min sawm a, engvangin nge Pathian hla hi ka sak lovang ka ti ta a ni. Chuan thenkhat te pawn min ti bawng bawng a, i aw hi chu aw love song sak nan ka van i tak te hi min ti a. Chuan a tirah phei kha chuan mi hian min eu deuh niin ka hria, ka hla sak Pathian hla ka sak avang khan min eu deuh niin ka hria a. Mahse, pui ka ti lova, Isua ngei pawh deu sawhna hmuhsitna tawk alawm. Chuvang chuan kei chuan Pathian hla hi ka sa ngei ang tih hi ka rilru ah ka tum a lian a ni ta a. Ni e, engatinge Pathian hian min hmangaih bik ka tih dawn chuan Thenkhat tan chuan a hrehawm ang tih te ka hlau a, mahse engati nge aw ka tih chuan Pathian hian, Pathian tan hian ka lo a fakna nasa tur hian ka lo in pe hlang em a nih hi tih te ka rilru a awm ang maw tun hnuah hian. Entirnan tunah ka upat tawh a ni, zai tur hian ka zak ve tawh. Mahse Kei ang cancer phei chu tumah hi zai awt pangngai hian awm tawh lo a, chil bawm, aw bawm, effect vek kan la zai thei ringawt te heta tanga Pathian tana ka lo inserh ve na hi Pathian hian min lo hriatpui nih hi tih te ka ngaihtuah a, ka lawm a, chuvang chuan zai hi ka la chak reng a ni. Chuvang chuan maw? I zawhna ka chhang em? Aw, chhang chhang tho a ngaihnawm lutuk. Tichuan tihian zawhna dangah kan kai leh nghal ange aw. Zawhna zawh duh che hi ka la ngah bawk si a nih chu. Zaia rawng i bawl chhoh tan tirh lai boruak vel kha i min han sawi zau sak leh la ka tia. Hei nangmah nge mihring i mizia ah pawh hian a dam chi Mi zaidam chi te hi i niin ka hria. Mipui hma han zai a, khatia stage a han din a, eng nge mahni pawh nichinah pawh kan han sawi tawh ta. Ih zai thiam inti tak, mi confi tak hei mahni thiamna leh theihna pawha. chiang lutuk mi lo nih loh deuh hlek phei chuan eng emaw rilru lamah khan khatih hun lai khan harsatna te i tawk ve thin em tih te kha kan inzawt daih teh ang. E teh reng mai keimah anga mi khawngaihthlak hi an awm ka ring lo a, i eng emaw boruak pui tham deuh hlek te maw eng emaw awm dawn chuan ka khuh ngei ngei anih chu. Mak ve chu chu. Effect kha maw chuan In atanga kan inbuatsaih te inah pawh ka zai thei miah lo. Mahse, hetah program a kal thulh chi ni tawh si lo. Chuan, eh, Lalpa, nangmah chauh lo chu innghahna dang ka nei tawh lo. Pathian chauh lo chu innghahna ka nei lo. Ka ti a. Ka va zai hian helaia ka huphurhna pressure sang nen khur zawih Sawi ka din chhuah hi a tam lutuk a nih chu. Tah chuan mahse Pathian hi chu van tha thin tak. Khatiang anga ka mang an poh leh Pathian hnathawh hi a nasa. I hrethiam em? Pathian hnathawh. Enteh vawikhat ka thil tawn chu maw Central KTP hian Hei thingtlanga kan kal hian an rawn sawi chhuak thin a nih chu. Tun thleng hian Mission Veng Hall ah sawn a nia. Khata ka zai tur kha ka zam lutuk KTP a thu thu mai si a. Tah chuan hall ah khan an leng tha thum lo a nih chu Mission Veng Hall hlui kha. Chuta kan zai chu hei ka khuh nasa lutuk ta mahse khuh nasa lutuk khan ka va zai ta. Ang ka tih ber chu heta tang hian eng kawl phe electricity thil a ni em kha khan ngaithlatute chalah khan a va fuh chat chat niin ka hria a zawng zawng ni si lo hian a zawng zawng ni si lo hian tian a fuh chat chat hian ka hria ka zai lai khan Engmah hi ka ngaihtuah lo. Ka hla thu pawh ka ngaihtuah lo va, ka zai leh zai lo lampang pawh ka rilru awm ka thlawk ka kang in ka hria. I hrethiam em? Chutah chuan ka thil tawn kha a zanah pawh khan ka ngaihtuah a, a mak khi ka ti lutuk a, ka kang hian ka hria ni ka zai lai khan. Chuan a kan haw tur te kha ka haw thei lo. Min chibai nasa lutuk a. Chuan min ko lit leh min zai tir nawn leh ta. Ka zai nawn leh ah kha chuan a hma mi ang kha chu ni tawh lo. I chu zak chung chungin insit chung chungin keimah taksa ah pawh chuti leh thil huphurh ngawih ngawih chungin ka ding thin a nih chu. Pathian thlarau hnathawh a nasa khawp mai a ni maw chutih hun lai chuan a van a hmutu a hmun a awm ve nih pawh va han chak awm zai hmanga Pathian in a chuti khawp a mi a va khawih nangmah ngei pawhin a i feel let thei tur khawp kha a ropui khawp mai a nih chuan ih zai Rin hei kum heti chen rawng in bawl tawh a, eng emaw han chet chhiat deuh te hei eng nge zah zah ve deuh ram ram chang ang maw ka han che fuh lo e han tiang chi te hi i nei ve thin em? E ei e a tam lutuk a maw? Ka chet fuhna hi tlem zawk viau ang. I hei Ka dam lohna hian thil hi min theihnghilh tir ta. Ka la hriat reng chu Bawngkawnah sawn street preaching kan nei a, Riangvai fate hi ka sa a ni. Mahse changkhat leh thunawn chiah ka sa thei. A thu ka theihnghilh vek. A mak lutuk. Ui voi tam tak i sak tawh thin a ni tho awm sia. Bel lutuk, bel lutuk. Riangvai fate chu khang hun lai te chuan a hun lai kha lo nia maw ka bel lutuk mahse ka sa chhuak thei lo a thu ka theihnghilh a heta mi te ho khan an rawn sa an rawn sak mil khan ka ke te ka per ta vel mai chuan chutiang deuh chiah chuan thakthing tlangah khian Reverend PB Zosapthara BD a zir leh a attach na hmun a ni ta. Chutah chuan thusawi turin an ti a. Min rawn sawm ve ngei a, ka thianpa nia. Tlai chaw te kan ei a, kan nupa in kan kal a ni, kan ngai ropui lutuk a ni. Tah chuan chawlhni zanah kan han zai a, Buaipui tham Isua tih kha ka sa a. Chang khawt leh thunun chiah ka sa leh thei. E kan thu leh hi chu ka te a khuk che che khuk ral vek hi. A music hi kan play kui thak hi. Ding tluan thak tho. Ding tluan thak tho. Aw, a va chu theihnghilh zawngin. Tlak. Aw, hla thu kha ka theihnghilh a nih chu. Ai, ka theihnghilh pawh ni lo. Ah, ti hian ka ti ta, ka ngaihtuahna alawm chu. Heng hla thu zawng zawng hi mihring ta ni lo, Pathian ta nih hi ka ti ta. Ka tawngtai tlem aniang, ka inthlah dah nih hi. Pathian ka lo be tlem em aniang, ka lo chapo aniang tih zawngin keimah zawka kha ka in en let ta thung a maw. Zah chu zah thlak ve. A chhan chu khatih hun lai te kha chuan kan hming te kha a lo sang ve a, i hrethiam em? Mi hriat lar vang lai. Oi ka mitthla chin a aw ding khur deuh tlut oi ka khaw dawn lutuk che. Music in play char char tho si lai vel kha. A hreawm chu hreawm thin ngawt ang. Hei a nih leh maw thusawi a zai lampang ah kha chuan khatiang kha a ni ta, hla thu theihnghilh te kha a awm ta, a nih leh thusawi lamah khatiang han chet fuh vak loh ang chi te kha i nei thin em? E chet fuh loh i thu ka la sawi ngai lo a ni. Tun thleng hian ka la zak a maw? Sermon tur pawn tumah hian min la sawm lo a, mahse Dawrpui SAY hian min sawm a ni thusawi turin. Kha taka thusawi kha chu engchen nge ka sawi hi ka hre lo reng, hei ka tui lutuk ka sawi tawp thei lo, i hrethiam em? Khat liam lutuk a ni maw? A liam a, bu zawih zawih a, mahse an lo ei ve deuh pawh ni se an ei seng lo hrim hrim. Ka zak lutuk hrehawm ka ti lutuk khan oi ka sawi sei rei lutuk ka ti a eh a pawi reng reng lo ruah sur char char a hawn thei chuang lo an ti maw. Minute eng zat vel nge i sawi ta chuan? A ngawi rawh darkar a liam ang ka thusawi hrim hrim kha. Khatiang te kha ka ni ta i thusawi hi ka inring lo a, sermon te phei chu KTP a ka inhman ve lai tir lam ah khan eng nge ni vawikhat sawt sermon sawi turin min ruat a, bak min ruat tawh ngai lo, thusawi mi ka ni lo. KTP committee a min dah pawhin ka awm hmasak ber khan ka thusawi thiam lo lutuk kha ka thu din vek tur a ti sia leader khan ka va ding ve ngei a kan sawi ve ngei a mahse ka bula mi khan ka thusawi kha Mizo tawng tho khan a va sawi fiah leh chutiang khawpa thu thiam lo ka ni maw mahse tikhan KTP in hei Pu RK Lianzuala hian hei hi mi hmasa a ni bawk a ka tan chuan a dam lai KTP a ni hman lai Bethlehem in sermon turin kan duh che a rawn ti a sermon ka sawi ngai lo reng reng ka ti a mahni ah Sanglianthanga kan sawm a ani chu a zai a thu sawi a testimony te sawi a te e chuti ang te chuan testimony sawi tur ka ngah lawm ka ti a Chutiang chuan hun ka zuk hmang a nih chu. Tikhan kan ti chho zel a, Pathianin min pek belh ve zel ta a nih chu. Chutiang thusawi mi ka ni lo i tia mahse revival speaker te in han ni leh bawk sia 15 atang tiraw? 25 atangin thu ka sawi maw? 26 ah revival ah ka awm tel ta a ni, ka awm ta nghal a ni. E nuihzatthlak alawm ka rawngbawlna bul tan te chu maw. Min hmusittu tan, min nuihzattu duhtu tan chuan nuihzatthlak ka nia. Mahse, a va ropui e aw ti duhtu, Pathian hnathawh thlir duhtu tan chuan a ropui lutuk. Serchhip ho khan Hnah lana kan awm lai a nia maw? Laldinkimi nen hian zai rawngbawlin kan kal a. Hnah lana kan awm lai chuan chawlhni zanah thla te kan la a, biakin tualah kan la awm. Min rawn phone a, E! Pu Arlalbiaksanga ni em? Tia, Aw ni e. Enge, khawi ṭeng nge? Kan ti a. Kei chuan min phone tu tam ber chu zaia rawngbâwl tura min rawn sawmtu te a ni ta. Khapa khan, Hei Serchhip-ah camping neih kan duh a, ruihhlo ngai camping neih kan duh a, speaker atan kan duh che. Phu zawk mai mai a! Ka ti ta, ka aw kha sang lo thei tawh lo va. Tah chuan englai mahin pulpit hi ka dinna turah ka ngai lo va, tah chuan zaia rawngbawlna te chu ka tih turah. Pathianin a ka kova a nghah ah ka ngai mai a, lawm takin i rawngbawltu min tih leh tih loh lam pawh ka ngaihtuah lo a, zaia rawngbâwl mi ka nih avang khan ka inti rawngbâwltu em em a nih chu. Tah chuan dam lo tawngtai tur an awm pawn ka tawngtai ve hmiah mai. Kha rawngbawltu ka nihna a ka inpawmna atang khan. Chuan min rawn phone leh a hnuah khan, Va mak e, min rawn phone tawh kha ka duh lo ka tih kha. Revival sawmsarih an awm, sawm rawh u. Zai turin min sawm ula ka lo kal ve a ni nghal mai. Tia chuan ah a tia phone kha ka off hmak keimah zawkin. A hnuah darkar khat hnuah pakhatin min rawn phone leh Pualbi hei Serchhip atang bawkin a nia speaker atan chuan kan duh che a nia an ti. Aw ka sawi tawh kha sawmsarih an awm sawm ula zai turin min sawm ula ka lo kal mai dawn lawm. Ka ti a, tah chuan aa ngawi rawh, ka duh tawh lo min rawn phone tawh su ka ti a, phone kha ka off leh a ni. Tukah kan hawng thla, hun thar vengah Rev. Lalbiakhluna Pachuavina ruihhlo ngai camping a neihnaah zai rawngbâwl turin min sawm a, ka awm a, chhun chawlh lai takin zirtawp ni hi nia. Pulpi tia e ka ti a, phone number dang vak bawk. Nangmah hruai turin hei ka rawn kal a nia, Serchhip atangin rawn ti ta mai. A ngawi rawh, Serchhip atangin mawi nia ka ti a, aw ti a. Phone atanga tih tih ai chuan naktukah kan inah zing chaw rawn ei la, hmai chhanah in hau zawk ang ka ti. Ka chang at mai ni. I zaidam tih te kha chu a lang tawh lo hrim hrim. Insual, insual a ngai pawn ti tawh mai. Kan inah rawn lut, zing thingpui ka lo in mek. In mek lai a tho at mai. Engah nge min ti mual pho in tum? Ka voi khat hmuh na tho nia. Engah nge min ti mual pho in tum? Man tia kan nu lah chuan thu rawh tih na chak hre bik tawh si lova. A chhan chu kan nu hian khatiang tur kha chuan mi hi a ring bik lo lutuk a min hre chiang. Tah chuan a rawn thu zal zal a. Thu ka sawi thiam loh zia thiam tawkin ka hrilh a. Kan uang ve pa nih chu. Darkar chan ve lai mai kha khatiang speaker atana ka tlin lohna te ka tawk loh zia te thu ka la sawi ngai loh zia te tawng hmang ka thiam loh zia te theih pa tawpin ka hrilh a mahse tihian a ti ta Puelbi Serchhip ah hian drugs hi kan tam lutuk a, thla khata tih nge kar khata tih ka hre ta lova, OD in average in pahnih hi an thi zel ang a ni. Chung mite chu kan vei a chhanchhuah kan duh a, kan sawi thiam si lova. Engtin nge kan tih ang kan ti, committee ministry an nih chu. Kan committee a camping hi i eh chung drugs addict te tan chuan engtin nge kan tih ang kan ti a. Tawngtai in dil ang u kan ti a, kan tawngtai a camping a chhuak ta a. Chuan ah tunge speaker a kan ti ang kan ti leh a. Sawm tur bik kan hre lo. An tha vek. Pathian hnenah i dil ang u kan ti a. Kan secretary hian ka rilru ah Pu Aral Biaksanga lang tlat a ti a. Pu Aral Biaksanga'n thu sawi ngai lo kan ti a. A sawi a ngai hleinem, a zai anga, a tawngtai anga, an piang thar mai dawn lawm a ti tlat a a ti. Chuan kan han ti kan han ti a, nangmah hian kan tlu ta vek a. Tah chuan i duh loh chuan Pu LB camping neih kan tum lo. Mahse chung mite chhanchhuah chu kan duh. Kan tawngtaina a Lalpa min pek chu nangmah i ni. I duh lo a nih chuan midang sawm kan tum lo a, camping neih kan tum lo. Drugs addict chu an a sawi dan takin maw? I duh loh chuan camping neih kan tum lo. Ser chhip a drugs addict te khi an thi zel ang. An thi zel ang. A sawi dan a nih chu hriat chu. Pui pressure sang dawn lutuk. Pressure kha aw bedroom ah ka va lut ka tih ngaihna hre tawh lo lutuk kha kan nupui hian hei kan rau lo nupa nih chu ve bawk a, mahse kan nu khan Thiana, Pathian aw hi hai ve thei a nia aw tih ang zawng hian mi rawn sawi hmuh ta a ni. Tah chiah chuan. E, a ni maw? Ka ti a, ka rilru ah khan Pathian hian zaithiam lo zaithiam ah hetah min siam tawh a. Tumaiin an hriat loh tur Ar Lalbiaksanga hi hetah ka chan pual tura ka ngaih loh zawng zawng pawh Pathian avangin ka lo chang tawh. Tunah chuan amah avanga mualpho ve tawh tur hian Pathianin min duh nih hi. A mualphona tawmpui tura mualpho ve turin Pathianin min duh nih tihna rilru kha ka nei ta a ni chu. Tah chuan ka va thu ve, ngawi rawh, eng pawh ni se kar khat hun min pe rawh. Tichuan kar khat hun min pe la, kan lo kal ang ka ti ta a ni, kan ka hmang ta a ni chu. Tah chuanin le ani pawh khan awle tia chaw kan ei kham a, kal nal nal. Program kha pre-crusade hmanna tur te, follow up hmanna tur te engkim an ruahman vek. Mahse Khati hun lai khan hla a testimony pathum vel sawi tur ka nei. Mahse hei hi chu follow up a sawi tur a ni sia. Pre-crusade ah sawi tai la follow up ah enge ka sawi ang aw ka ngaihtuah buai lutuk. Min rawn phone ta ngei. Inrinni chuan kan rawn hruai dawn cheu em an ti a. Ngawi rawh pre-crusade kha bazar kohhran a neih tur a mi khah ka ti a. Aw a ni leh Pathum sawi tur ka neih hi pre-crusade ah sawi ta ila, follow pa enge ka sawi tak ang ka ti a. Chu pa chuan ka ring reng a an a ti leh ta. Chuti chu thawhtan ah lo chho mai rawh an ti leh ta tho a nih chu. Thawhtan an chho ta, ka chanchin hria ho team zinga kal mi pahnih hian Puilbi chanchin kan hria mak kan ti e kan lo kal ve an ti a. He lo kal ru lo kal ru. Duh thu ni mai ka ti ta. Tin, chumi hma chuan kan thianten drugs addict te, KS te an camping pui a rawn piang thar. Drugs addict tih hi an hmel a en ila hriat ngawih ngawih kha nangni pahnih hi Serchhip ah tih mual phovin ka awm dawn a, ka zah zel a in lo kal ve tur a ni ka ti a. Anni lah khan aa ropui keini chu ULB an rawngbawlpuiah min sawm bik bik an la ti. Chutah chuan tun hnuah intih theih nan ka hmang ta, Ramhluna i Sivala tawngtai rawngbawlna nei chu Pathian in a hman em em sawi hria tiraw. So pa pawh sawn ULB chanchin hi mak em mai ka lo kal ve teh ang a ti. Ka team member a nih ve tawh mai so. Tichuan mi panga kan ni ta nih chu. Aaa Serchhip kan han thleng a, sawi tur hi la awm der. Kan nu kha sermon bu min rawn lei rawh ka ti a, min rawn lei a, tha khawp mai a, ziah tur pakhat mah ka hre lo. Khati hun lai khan maw mak em em chu Bible hi ka chhiar thei lo, ka ning, ka ning han ti la, ka pik a nih chu, ka thaw pik. Chuan kan tawngtai thin a, tawngtai sei tur hi ka hre lo reng reng a. A hul huk mai a mi. Hul huk mai aw. Keimah hian eng kha lampang reng reng kha hawi ka hawi thei lo a niang ka ti, ka awm dan pawh ka sawi thei ka hrethiam lo. Tah chuan thawhtanah kan thleng a, kan campus tur te an turu Puelbi hei bak a turu hi chu Serchhip ah an awm lo an tih te kha a ni ta a. Sawi thui ka chak mahse hun a awm dawn lo a ngai ta ila zan a lo nia dar sawm pakhat ka nau te an mu vek tawh umm he enawk tuk ah chuan eng nge ka sawi ang u ka ti a muhil tawh team a mi kha ka va kai harh a in speaker in eng nge sawi sermon hmasa ber eng nge sawi thin ka ti mihring a let thuk a hnar leh bawlh ka sermon bu ah khan mihring tih hi ka ziak a eng bible chang nge kan chhiar dawn ni Mu ang ka ti a, ka mu ta hmak a nih chu. Tukzing darukah sermon kan han tan ta kan han ti mai chu. Kan director lah khan tunah kan speaker han ti a, ril raih raih lutuk. Kan ding a leh Bible chang kan chhiar a, kan tawngtai zo. Engmah hi ka inngaihtuah tawh lo. Ta tang hian a lo chhuak sawi thur tur a kha. Chuan enge a next ah in speaker in a sawi thupui min pe a Bible chang refer kha ka inzawn hmuh ve thei hram hram zel a tikhan ka va sawi zel a Puilbi kan speaker in khang bak bak in sawi chhuak hlui hlui an ti ta zel mai ni chu chuan Camping hi vawikhat chauh kan neih loh takin ka tia drugs addict pahnih kha ka thusawi zawng zawng in lo ziak chhuak vek ula next a awm leh kan ring ang ka tia. Chuan thu kha ti hian sawi chho a keimah pawn ka ngaithla anih chu kha thu kha an tawng sual nasa em em khawp a Lota te hian lawng an tuk anih chu e. A chhan chu hmui khan a her rem hman tawh lo maw? A puak chhuak zut zut tawh ni. Zut. Mosia khan Sinai tlangah dan a lo la lo reng. Petera te zawkin an lo la va. Tawng sual a kan nui dur dur reng a, tawpah phei chuan an nui tawh lo. An ka thusawi kha a sawi sual khan hrethiam lutuk tawh kha tumah hian nui tawh lo reng reng. Chuan camping vawi thum kan nei ta ni chu. Umm mak lutuk a. Follow up a sawi tur ka hlauh em sawi tur nei lo ka hlauh em em laiah khan ka sawi tura ka lo inkhek ka sawi chuang lo reng reng a. Tikhan Pathian hian min hruai zel a mi aa tawp ka ni. Hrethiam em? Engmah ka hma lam hi ka thlir lo, mualpho hi ka inring ngawih ngawih. Mahse Isua vanga mi mualpho te, Isua vanga mi tuar te hi hmangaihna tawp khaw ka lo ni zawk. I hrethiam em? Chawimawi Eh, mualpho tumin serchhip ka kal a, ropui takin ka hawng ta anih chu. Pathian ropuina anih chu maw? Chuvang chuan Isua vanga lo mualpho te, Isua vanga lo tuar te hi an lo van hlu tak ka ti ta a ni. Mualpho hua mai penna ah khan ang pawh tiraw Pathian thatna i van hmu nasa tak. Intum chawp Lalpa nihna lai kha a rawn lang chiang ta anih chu tiraw. Ui i bul tanna a bon e. Chu chutiang a bul tan chu in nia. Nia. A a bon leh bon lo lam phei chu ka hre lo va. Sermon pakhat mah nei lo khan ka han thleng chho va. Chuan a hnuah pawh sermon kha ka ka ziak thiam chuang lo va. Ka chhinchhiah thiam chuang si lo va tikhan. Vawikhat phei chu Champhai Ruantlang Mualveng Kohhranin zirtawp zan a nia, inrinni zan nia, chawlhni, chawhnu leh zan nia tia min rawn sawm a. Kan han kal chho chu ka naute ho team ho nen kan kal a, kamis pahnih, kekawr pahnih, keng ula tawk tia kan nula te pawhin kawr pahnih kan hmeichhia te an awm a khatih lai khan khatiang te kha kan ni ta. Thawmhnaw kha kan keng lo, kan han thleng chho a, kan rawngbawlna kan han nei chu inrinni pawh chawlhni angin hun kan hmang a, tikhan kan han tia inrinni zan a lo thlen chuan nilai zan thleng an han extend a, ni thawh leh ni zing a lo thlen chuan camping turin an lo extend leh a, chuan kamis pahnih leh Kekawr pahnih khan thla khat leh chanve dawn kan cham ta a nih chu. Hei kan nula te khan hrehawm an ti lutuk a, thawmhnaw kha a ngai hlim a. Amaherawh chu Pathian hnathawh nasa lutuk kha a lo thleng a ni. I kei kha Kan hawn dawn zingah chuan ka zing zung hi ni khaw hri loin ka tlu hial a. Khatiang ang khawp khan Pathian Thlarau Thianghlim zarah ke ka pen ve ta nih chu maw? Pathian hi a van ropui tak em. Ka tih theih lova ka ngaih hi Pathianin lo ti thei a. Ka chan loh tura ka ngaih hi Isuan a lo chang tawh a. Ka nih loh tawp tura ka ngaih ah hian Isua hi a lo tel chuan kei hi ka lo tel ve zel mai hi a lo ni. Ah, ngawi rawh, i mi chhanna kha, i mi zawhna kha ka chhan leh chhan loh pawh ka hre tawh lo, ka tuina lamah khan ka kal A ngaihnawm lutuk a, ngawi rawh, a zawhna lam kha chu hei heading in pek a, a thu han ziah tur ang deuh khan ngai ta ila zawhna Khan tho mahse heading ang khan ngai ta mai la maw tih tih kha ngaihnawm lutuk a. Tichuan ih thusawi chu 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 chuan bul in tan a Pathian hruai tak meuh khan in awm ta a. Tun hnuah pawh tihian thusawi an rawngbawlna in nei a, zai rawngbawlna i neih dawn leh thusawi rawngbawlna i neih dawn hian i inbuatsaih dan pawh a inang lo viau vang a, nangmah pawh rilru lamah eng nge a delh rih dan che pawh a inang lo viau vang a. A inang lo han ti la thusawi chu thu kha a lo ni ta. Zai te kha chu a music kha a awm ve tawh ta. Thusawi chu zai chu va kan zaina tur ruang am kha music a awm a, thusawi chu ruang am a awm ve ta lo ni. Sermon ka ka inbuatsaih reng reng chuan tun hma khan ka mu daih. Ka mu a ka mai mitchhi ka inkhuh hlun a, chuan khami hnuh chhungah khan sermon vak vak hei ka rilru in. I hrethiam em? Chuan tawngtaina leh thil te kha chu awm turah ngai ta ila. Khatiang te khan keimah mihring finna thiamna khan thu ropui hi a ngaihtuah chhuak ve phak lo va. Tah khan khatia thu te mipui ka hmaah an awm anga ka suang tuahna khan thil hi a lo thleng ve nih chu thin a na. Ka lawm thin lutuk a maw. Zaia rawngbawlna ah chuan a thu kha kan inbuatsaih a ni mai a. Kha kha ka rilru a entir nan Isua chu lal a ni tih zanin ah sa dawn ta ila vawi nilengin ka nunah hian Isua a la lem. Chumi tur chuan ke ka pen ve thin a nih chu. Va zai vak vak lampang hi chu ka tih lem loh zawng tak a ni awm e. A hla ina a thu kena inchiah rilru lam rilru lam a inbuatsaihna kha i kalpui nasa zawk tihna a ni maw? Kalpui nasa zawk daih. A nih chuan hei rawngbawlna ah hian rawngbawlna ah pawh ni se inbuatsaihna ah pawh ni se thlarau lam indona te hi a nasa thinin ka ring a. Khatiangah khan engtiangin nge thlarau lam indona te hetah rawngbawlna pawimawh tak neih laia chhungkaw lam emaw mihring a hriselna zawng ang pawha han buai nuaih chang ang chi te in nei ve thin em tiang kha engtin nge i hmachhawn thin? E teh reng mai kha lamah kha chuan maw mittui tla zawih zawih a in kan chhuahsan te pawh awm ve a tin hawn lamah te pawh in thleng lovin ti hian hawng tlang chho mai ila aw, accident mai ila tih rum rum ngai khawp te pawh hian thil hi a awm ve a, tin team karah te thil tam takah hian problem hi a lian em em thin hi a awm ve a, mahse kan nu hi fel a maw? Ka zin chhuah a harsatna awm hi Rawngbawla ka chhuah chuan a sawi ngai lo, tin min phone ngai lo. Tul pawimawh tawp khawk a nih erawh chuan mi hi phone. Rawngbawla ka chhuah tawh chuan in lama harsatna hi hre lovi la duh. Rilru la peng thei tur kha a duh lo a ni maw? Pawimawh khawp mai chu chu tiraw nangmah pawh rilru zawng zawng i pek theih nan rawngbawlna rilru zawng zawng i pek theih nan a pawimawh dawn khawp mai. Tichuan ih tikhan rawngbawlna pawh kha la sawi sawi tur kha la tam hian ka ring lutuk a nih chu. Mahse ih natna chi bai awm tak cancer natna ina a ngam loh te pawh an ti che a tiraw. Khami cancer natna chungchang kha han sawi zau dawn ta ila kum sanghnih 17 February thla Tiraw kha cancer natna i han inhmu chhuak a, i engtin nge a tir boruak atang khan bul han tan ta ila, engtin nge i dawnsawn i cancer natna i vei nih tih i hriat tirh khan i rilru engtiangin nge a awm tih kha a hriat a chak awm khawp mai. A, ka inring lo lutuk a, ka a vek a ni maiin ka inhre mai a. Doctor Zorengi hi kan chhungkua chuan kan ngaisang khawp a maw? Chuan ama ina min hmuh chhuah sak kha a ni ta. Radiation a ngai ve, i ngai ve dawn a nih hi tih te khan enge radiation ka ti, kei ka inring lo lutuk cancer kha maw. Chuan inngaihtuah hahna pawh kha ka nei chuang lo a, a tir te lamah kha chuan kan nu te kha ka hnem a ni ve na. Chuan Inleng min hmangaihtu thian tha te an tha, inngaihtuah hman miah lovin kan inah hian kan khat thin a, min hnem a, min hnemna te kha ka awi a. Mahse, chumi hnuah chuan phaiah kan kal ta a, chemo an rawn khai ta tah chiah khan inngaihtuah hman lova kha ka inngaihtuah harh ta a nih chu. Tihian chemo ka khai ang a, ka lu ka sam a tla kawlh ang a, thil ka ei thei lo vang a, ka hnarah pipe an vuah ang a, min hem dum ut ung vek ang a, tah chuan ka rawp ral ve ang a, ka thi ve mai dawn a nih hi tih kha ka inpawm ta a ni. Mahse. Ka nupui ka thihsan tur kan ngaihtuah a, ani chu a ngaihtuahawmah ka ngai lo va. Kan in leh lo pawh inchhung engkim kan nu te kan nuah ka nghat vek. Ka fate ka ngaihtuah thleng ta chiah tah chiah chuan ka mittui a tla. Tah chuan cancer kha ka rilru ah a lian ta nih chu. Amaherawhchu chu Pathian hi chu a van tha tak e aw ka tia i chemo ka khai hmasak ber zanah chuan ka beng hi ri nuai nuai mai a, enge ni ang le? Enge ka ti thin a, engmah ri tur hi awm si lo. Tah chuan vai ho an tawng nawk nawk a nih dawn hi ka tia, tian corridor te ka vei tumah thawm an awm si lo. Tah chuan kan nu ka va phone a, hei khi maw an khai a, enteh bazar a an tawng nuai nuai ang te, tawngtai rual a kan tawngtai nuai nuai ang te hian ka bengah hian thawm a awm a nia ka va ti a, eh hlau suh. Enteh phone ah hian kan lo tawngtai nia aw, kan tawngtai nia aw an rawn ti chhan sen loh, chhiar sen loh hi a lo lut. Mi in an tawngtai nasa lutuk che chuvang chuan chu tawngtai thawm chu Pathian hriattir che a ni chu rawn ti ta. Tah chuan e ni maw ka tia keimah pawh kha ka thu a, ih ka tawngtai ta a ni. Chutah chuan Chu chu a zan engzatna lam nge ni tawh ang u ka hre lo. Se chemo nili chhung kan khai a, cycle khat kha maw nili chhung khai ni ta. Khami chhung khan Pathian chuan chu Amri Hospital ah khan cross a rawn phun ta nih chu. Chu ngei mai chu ka Kei chu ka e kei engtin nge kha buang lian kawng la ka damna chu cross thu chauh lo a ni tih kha khalai te kha thlarau hei ka ka rilru thil lo lan dan chuan chaltlang pavalai pawl te nen kan sa ho chuan chu chu ka damna a ni treatment ka la zo chiah pavalai pawl inkhawmna ka va thleng ve ka va inkhawm ve a chu chu hei hi tun Good Friday a rem tur a ni 2018 kumah Good Friday a rem tur a ni an rawn ti ta chiah kan han sa a Nguru nguru ka ding dawn hei hi lawm ka damna chu pavalai chaltlang pavalai pawl te nen hei kan lo sa thin i hei ka harh chiang kuang lo chau tawh laiah khan kan ti kan han sa chu lam tualah hian nu ho rawn chhuak sup sup mai maw a Chu chu cancer ngam loh an ti fo va, mahse cancer chu ka ngam thlawt lo vawi hnih ka thi tep. Mahse Isua zawk hi lo ngam lo cancer hian maw? Chu chu vawiin ni thlenga a rawngbâwl theia ka awmna chu chu Isua zawk chu a ni. Nangmah pawhin a sak thin, ka chhungah van lal ang u a tawk i Lalpa nang nen tih kha tiraw a takin i chhar chhuak a nih chu a van ropui tak. A nih chuan cancer natna i vei hma leh i vei hnu hian i thil ngaihtuah danah te leh a bik takin rilru leh eng nge thlarau lamah te pawh maw Pathian thui dawnsawn danah te pawh thil a danglam viauvin ka ring khatia ang hun pal tlang tawh kha chuan A hmaa i ngaihdan ni thin, tuna i ngaihdan ni ta lo te, Pathian thu i dawnsawn dan tuna hei heti zawk hian a lo nih hi tih ang chi te hi i nei nual lo maw? Pathian thu ka dawnsawn dan thlak thleng chu ka nei miah lo maw? Umm ka dam loh ah sorry revival a ka thlen chhoh tirh khan Mite chuan thu ken an nei a, ken ve neih tur khan chutiang takin ka ropui miah lo a ni. Entir nan KTP-ah ruihhlo te, sual langsarah te chutiangin khawvel lamah va tlan lo mah ila, mahni felna hmanga zu rui haw tawk, Drugs addict hmusit tawk lek a fel te kha kan lo ni ve a, khatiang ang nun atang chuan Pathian thu kha thuk lo a nih chu. Mahse, khatia revival kan nih chiah chuan e kei chuan cross thu hi a laimu ah nei ila, chu chu a tha ang tih hi ka thinlungah a awm a, chu chu ka kalpui ta a ni. Mahse, chhandamna chu cross a ni tih chu ka chiang lutuk. Mahse, tun hnuah hian, ka dam loh hnuah hian chung zawng zawng ka lo sawi thin. Thlarava ka lo fiah phak lova ka ngaih kha tunah chuan ka fiah ta a ni. Chuan confidence. ka nei tawh. I i ti teh ang hrethiam em? Ka ropui ta tihna lam a ni lova, mahse aw nuam ka ti lehzual. Umm i chuvang chuan ka thil thlir dan te hi a danglam em em tawh a, tunah chuan dik tak chuan tun hma a ka lo ngaih liam thin te kha tunah chuan a ka lo ngai liam tawh lo. Wilby ka chumi khami chu cancer a min lo tawngtai pui rawh aw tih te khan cancer tawngtai hian awmzia neih hi ka ring lo. Thi ngei ngei tura ka ngai tan chu. Mahse a teuh lo lutuk cancer hi Lalpa ropuina lo lanna tur atana kan zirlaibu lek hi lo nia. Pathianin min tihhlum hi tum lo, min tih mang an pawh tum lo. Mahse, Pathianin a tum ber chu a ropuina puan chhuah hi a ni. Mahse, chu a ropuina puan chhuahna ah chuan he mihring hian amah a rinchhan tur a neih chhung chuan Isua hi a hmu dawn lo. Chu amah a ropuina zawng zawng sawi chim tih mih tih chhiat a nihna hmunah chauh lo chuan Pathian ropuina hi tumah in an hmu thei lo. Tirhkoh Paula te pawh tiraw engin a chhun thlu mit meng engmah a neih tawh lo a lo ngai. Jakob-a te pawh a khel tih pelh sawlh a lo ngai. Chuvang chuan mi tam tak hian chu kawng chu kan lo zawh ve hi Pathianin a min phalsak hi a ropui lutuk. Cancer kan nih hi kan vanduaina a ni lo. Pathianin a ropuina a hmuh tirna tur atan hian eng tukverh, eng kawngka pawh hi lo hmang rawh se. I Mahnia kan zinna ah a fanu kha Pathian hre ngai lo, a nu leh pa te pawh i mihlim chhungkua, kei chu ka sual a, an khuang vuak te ka ning a, an tawng hriat loh te ka ning a, an khuang vit pawp thin tu ka ni a ti. Sual tawp ve nih chu a hun lai chuan a fanu ramdangah A thi nih chu a tuar lutuk a, chutih hun lai chuan tual thah hi ka chak a ti. Tual thah hi ka chak. Tikhan ka thin rilru hi a lawm thei lo. Tuna kan awmna in pawh hi a hming a nia sak chhunzawm a tih danglam hi ka hreh lutuk a ti. Chu a la ngai reng a. Ka pa min tanpui rawh a tih phone te kha maw ka bengah hian la cham a tual thah a pa tanpui tur ka la dam a ka tanpui phak lo hi ka na ni tih a chan kha chhe lutuk a nih chu mahse umm tunah chuan Lalpa faka lam lo thei ka ni ta lo a van ropui tak ta rawh Pathian hian Kan vanduai kan intihna te hi a ropuina puan chhuah nan hian a lo hmang duh reng mai tih te hi tun hmaa ka ka ngaihtuah phak reng reng lo hi tunah chuan thil hi ka ngaihtuah thiam ve tan dawn a. Mi pangngai ka pha ve dawn tan chauhin ka hria. A hma thu a hei thu chauh a kan hriat kha nangmah chu thlarau va tih nun khan a lo awm tawh a ni maw? Thil kha a lo fiah tawh. Aw, a lo fiah tawh. A hma a hei beng hriatna i hriat sakhiah kha thinlungah a nihna ang khan a rawn lang tawh dawn ta. Oi, a va han ropui chutiang ang te chu. Enteh maw, i kan sawi belh lawk. Sawi belh rawh, sawi belh. Tunah te hian ka duh chu maw cancer ho hi Kan mamawh ber chu counselling a ni ta a ni. Entirna Pathian thua counselling te hi kan mamawh tho. Mahse chu chauh chu ni lo. Treatment kan lak dana kan awm dan tur te, thil eng chumi chu a lo thleng ang, chumi chu awm ang, chutiang chuan kan awm ang, chutiang chuan a lo awm ang. Khang zawng zawng he cancer character hi mi in a hriat a ngai a ni. I mi an chauh hnep tawh hnu, an beidawn ngawih ngawih tawh hnua counselling ai chuan cancer an ni tih an inhriat hnuah an inhriat chiah treatment an lak hma a counselling te hi a lo hlawk ber a nih hi ka ti ta a nih chu. Mahse nunna leh thihna chu Pathian thu thu kha a ni maw? Ni e, rilru an inbuatsaih dan kha zinkawng la tawn ngai loh cancer. Nih an inhriat chhoh tan tirh a an rilru inbuatsaih dan turah khan hei mi tam tak chu an buai ka ring a, nang pawn i focus deuhin ka hria cancer lampang natna cancer natna vei te pawh hian counselling tur leh tiah ang nangmah pawhin a i vei lampang i sawi nasat lam niin ka hria a tiraw tiah ang zawng khan rawngbawlna hi tun hnuai hian i kalpui nasa. Nia, entir nan mi kan thi thut thut tawh a. Kan natna te hi ICU a awm te hi chu tlangpui tuin umzui tlak khan awm tawh lo tlangpui niin unconscious te an ni tawh ta. Tun hma ICU a awm te chuan la umzui theih te an awm a ni. Tin, cancer te kan ni thut thut ta a, Isua hi kan mamawh ngawih ngawih a nih chu tuna harsatna problem kan nei hma hian. Entirnan mi a beidawn tawh chuan a duhthlanna hi a hmang Zalen takin a hmang thei tawh lo a nih chu. Chu lai tak beidawnna depression kan tih hi chi hrang hrangin natna cho a ni lo. Chuvang chuan chu depression a neih hma chuan lo thleng thei a ni. A Isua kha nei thei a duhthlanna khan. Chu chu a pawimawh ta a ni. Vawinia drugs addict tam tak te hi depression avanga drugs a lut. Mahse an beidawn Na, depression an neih hma khan Isua an nei tlat lo. I hrethiam em? Chuvang chuan an chunga thil thleng khan dawngsawng thiam ta lova khalai te kha a ni ta. Chuvang chuan mi in depression tak tak, lungngaihna, manganna tak tak an tawh hnuah chuan an rilru hi kaih her hi har lutuk tawh a. Chuvang chuan kan vanglai, kan that lai tun ah hian Isua hi kan thlan hi a lo ngai lutuk. Chumi chu sawi thuai thuai hi ka chak a, sawi thuai thuai theih lova kan sawi zawng zawng hi a sawitu Pathianin min hmang lo pawh a ni thei a, an kan sawi thiam lo pawh a ni thei a, kan awih mai lo te hi pawi hi ka ti a maw? Thahnem ngaih a nasa tiraw? Thahnem ngaih kha a nasa. Kei te hi aw Pathian hi chu rawngbawltu te ka lo in Ti ve em em lai khan maw enteh ka beidawnna kha a nasa lutuk. A chhan chu keini treatment kha a na lutuk a effect kha maw. Chuvang chuan ti hian ka ti reng a, tunah hian ka la hmang em aw, a harsa ngei mai. Hruaitu Krista ni lo sela chuan ka tlawm ngei ang tih hi ka duh lutuk maw. Ka lung a chhe thin a nih chu. Khatih hun lai khan min hruaitu kha Isua ni lo sela chuan ka ei tawh lo vang a, ka ti tawh lo vang a, ka thi mai ang tih kha a chak awm a ni. Dam kha chak awm tawh chuang lo. Hruaitu Krista ni lo sela chuan ka tlawm ngei ang. Chuvang chuan vawiin nia mi tam tak te hi an lo tlawm thin a. Isua tel lo chuan chu tlawm thin chu hneh a nih theihna turin Isua hi kan mamawh a ni tih hi uar taka sawi hi ka duh a ni. Chu bak ka nei lo. Aw, a ropui khawp mai ni e. A, hnukul hma tih takah mitui lo tla leh hman zel a. A tawp lampang han hnaih dawn ta ang ni ila ih a ngaihnawm bawk sia a khamawm loh khawp mai mahse ni e hun ten min daih dawn bawk si lo a zawh tur hi pali panga ka la nei bawk sia ih a tawp ka lo sawi rei thei bawk si ngaihnawm lutuk a tih tawp phal chi ni lo khatiang kha chu maw hei thlirtu lam te pawh ina kan hlawkpui ngei ka ring a vawiin kan inkawmna pawh ih hei Hun te inher danglam zel a, khawvel a lo danglam chak si a, i rawngbâwl tirh leh tun ah hian eh tih dan thlak te leh hei eng nge sermon dan ki emaw eng emaw tunlai khawvel mila inher lem inher rem ngai tih chang i nei ve thin em? Nia, tun hma kan tel tirh te kha chuan speaker te pawh hian an sawi rei thin khawp mai a, tunah pawh hian mi tam tak chuan an sawi rei thin a, a sawi rei tho a. Mahse, kei hi a tlangpui thuin zai a tel loh chuan minute 30, thum nga, 40 te hi ka han kai ve in ka hria a. Mahse, zai a tel tawh chuan Ka din tan atanga zai tawp thleng kha chu darkar te pawh hi lo tel ve thin a. Engti vawikhat chu hrehawm ka ti em em chu Kulikawnah tun hnuah hian min sawm a. Khatah khan dar sarih a kan tan kha. Sar solo an nei a, chantu te an nei bawk a, Bible chhiar te, chhiar rual te, inchhiarna te an an neih zawng zawng a, dar kuah ka banpui nih chu ka tawp thei lo ka thusawi kha maw ih mahse ka zak thin a ni hrehawm hi ka ti lutuk a, mahse Hei, a awm zel a, a awm zel a. I kei chuan a mawi tawk hi ka duh. I hrethiam em? A mawi tawkah hian tawp ila, mi fak te pawh hi hlawh ve ila tih te hi ka chak. A sawi tawk thiam tih ang kha. Aw, ka thiam tawh thin si lo a. Hei hi hrehawm hi ka ti em em thin a, amaherawh chu i Eng nge ni, miten min fak pawh aniang a, kan bulah chuan an sawi tha duh lo te pawh hi ni maithei a, minute 45 bawr vel a hi chu ka kai thin a, mahse hrehawm ka ti nih chu. Chu lo chu ka tawng hmang thiamna hian hei tunah pawh i hria anga kan inkawm a, sawi tawi Thil hi ka tawi thiam lo ni chu. Tha deuh ngei nei aw. Mi hi an fiah lo ang tih te hi ka hlau a. Fiah se te hi ka duh thin a mahse thil tul lo chu ka sawi teuh ang ka ring. Thahnem ngaih luat ah khan hei a rawn chhuak zur zur tawh awm sia. Aw nia. Han dan mai thiam tawh lo ang chi kha maw awm ve thin ngawt ang. Anih chuan eh zawhna dangah kan kai leh lawk aw. Hei i zai bik te pawh lo sawi ta ila i thusawi te pawh a ni tho va, Pathian hian a hmang che a, hei mi thinlungah pawh hna hian Pathian hian hnathawhna hian a hmang thin ta a ni. Ih Kum hei leh chen rawngbawlin in in rawn i kal tawh bawk a. Chuvang chuan tuna kan hmuh hei stage leh pulpit a kan hmuh hi chu a rah a ni tawh ang a, a zung erawh chu fianrial hun hi ni hi ka ring a ni. Khatiang khan i fianrial hun hman dana hi ka hre chak khawp mai, engtin nge i hman thin hei kalphung bik deuh i nei nge Pathian nena inpawlna tawngtai Pathian pawlna i nei tawp nge tih lai kha min hrilh thei ngem? Helaiah hi chuan Entawn tlak thil ropui hi ka nei miah lo, ih chhuan tlak hi ka nei miah lo a, mahse umm tun hma atanga ka ni in a min lo tih dan chu ih ti ve ro ka tihna a ni chuang lo a, mi hian ti ve se ka tihna lam a ni miah lo a, entawn tlak lo lutuk ka ni tih erawh chu min hriatpui ula ih. In ten a lo zir lo a, han tawngtai a Pathian eng emaw han tih tur khan aw. Amaherawh chu tun hma atang chuan ka sikul kalkawngah hian ka awm mai mai lo ni. Ka meng reng a ka tawngtai a, Lalpa ka ti a tikhan kalkawngah hian ti hian ka ti reng a. Ka zin kawngah te, ka kal kawngah te motor khalh chung pawh hian tikhan ka ti mai zel a, khaw kha ka lo keng chho ta a ni. Ka dam loh lai zawng zawng pawh khan ka tawngtai thei lem lo khawp mai a, kan nu tawngtaina te ka rin lai pawh khan Khemaw kan khai te, Lalpa far tin hi mal min sawm sak ang che aw, ka cancer laiah tak mai te hian kha Khemaw khan hna thawk ang che te ka tia. Tikhan ka meng, ka tawngtai hi ka meng reng tikhan ka tia inchhungah pawh hian khawiah pawh ti hi la hetia ka kal hi ka rilru hian ti hian ka tia a hranpa a zuk tawngtai te Pathian hnena dil te engemaw te kha chu a awm lo tawp phei chu ni miah lo va ka khatiang kha chu ka nei ve thin tho a mahse ka aw em em tun hnua ka aw em em ka taksa ina ka taihmak ina a tlin tawh lo chu Pi Havi Lunglen tlangah te ka han tawngtai ka han be thel a YRC ah te ka kal a an tih te ka awt a nih chu mahse dik tak chuan mahni a thathona awm tawh loh chuanin a harsa ve lutuk ta maw ka awt lutuk khatia kan inah chuan han ti viau dawn ila a remchan lohna lai te hi mahni inchhungah chuan a lo awm ve deuh bawk si nen hian ka thatchhiat zia pawh chu ka sawi tel nih chu ih Chutiang zawng chuan. Mahse i men reng lai pawn thil ti pah pawn Pathian nen inpawlna hun in hmang reng tihna a ni maw? A ni, a ni mai. Tawngtai mawlh mawlh thei tho a, a hran pah a va inkhung a va eng emaw pindan chhungril va pan a hei va inkhung a rem loh pawh khan men reng lai pawn thil ti pah pawn i tawngtai deuh mawlh mawlh reng tihna a ni. Entir nan maw mi ka counselling ta a ni tawh a, a thusawi kha ka ngaithla lo a ni miah lo a. Pathian hian ka hlan mawlh mawlh mai a ni ka tawngtai hetia kan inkawm lai hian maw ka rilru khan tikhan an hlan mawlh a tha ber ka ti miah lo nia maw chu chu ka awm dan kha ka sawi mai a ni entir nan chaw-nghei a tawngtai han tih te phei chu ka tlin lo lutuk ta tun hma khan kan nupa hian ka dam loh hma chuan zirtawp ni tlai ang velah hian chaw-ngheiin Kan fate leh kan rawngbawlna atan te hian kan nupain kan tawngtai thin. Zan dar kua vel thleng te hi kan han tawngtai a, chuan kan fate an la te lutuk, chaw lo ei rawh u aw, in ei thei em kan tia, kan chhuahsan lung lung a nih chu kan fate kha maw. Vena khatia ang te pawh kha a thlen ve lai te pawh kha a awm ve bawk a, ih a bakah tun hnuah erawh hi chuan keimah hian ka tlin ta lo em em avang hian ti te chuan ka Aw hriselna te lo pan ta deuh sia tiraw khatia ang a zawng zawng a va tih vang lai tak tak anga han tih kha chu har ve tawh ang a, anih chu tichuan ih a tawpna lampang hnaih tawh ang aw. Nih loh chuan nilengin kan inkawm thei dawnin ka hria zawhna te hi tam sia hei kan lo ngaihsan em em Pu LB bulah ka thu thei ringawt te pawh hi chu ka lawm em em mai a ni. A tawp lamah han hnaih dawn ta ila zawhna tawp ber chu ni lo mahse maw mihring chu thih hun kan la nei dawn kan chatuan hmun kan la pan ang a he lei i chhuahsan hnu hian mi in engtin nge hre zui che se i tih. Pu Arlalbiaksanga hi engtin nge a chungchang hi mi in sawi chhunzawm se i tih? Enteh, tiang lam hi ka lo ngaihtuah ngai lo reng reng a. Aaa, Pathian tana a phak ang tawk tawk a, ka phak ang tawk tawk a ka inpekna hi Rawngbâwl tura ka inpekna hi min hriatsak se ka duh. Kan sawi belh leh zuai ang a, kan han zai ta, kan han zai chho a, mi khawngaih te kan hlawh a, department pahnih hian hna min pek an tum a nih chu. Mahse, rawngbâwl ka duh ka tia ka hnar ta ve ve a ni. Chuan rawngbawlin ti hian kan awm ta reng a ni. Lehlamah chuan kan dam lova pawisa mamawh an rawn sang chiah chu ka hre chhuak rum rum a. Ka lo la ta lova aw tih. Engti ka lo theihnghilh tawh nih chu kha kha. Kan dam lova pawisa mamawhna lo san chiah khan mi rawn min hai chhuah sak a chu chu ih ka thusawi pawh hian ka sawi ta a ni. Chutiang ang khawpa hei nupui te Kan nu hi kan a sorkar ah hna thawk a ni tih chu ka hre reng a mahse ih sorkar a a hnathawh lam reng reng hi ka ngaihtuah miah lo nih chu. Mahse kan han innei a sorkar ah hna lo thawk tih te chu a ka va van nei ta phian em tih te chu ka rilru awm a. Mahse nupui te chawm nih kha a nuam lo mipa ah ih chu ai chuan Rethei mah ila a ei chawp dawr te kha lo nghak thin se chu hei hi a nuam deuh tur hi a ni zawk a na maw? Mahse chutiang chu ni lova sorkar hna lo thawk a engkimah malsawmna tam tak kan dawnna zawk a ni a, a lawmawm em em rual hian chutia ang pawh ngaihtuah miah lo khan rawngbawl ka lo thlang ve tlat lai te hi he cancer hian Thihna min thlen lohna chhan te pawh hi Pathian a lo chetna te pawh hi a ni ve ang a, sorkar hna lo thawk ila tun ang hian Pathianah chuan ka thuk lo mai thei a, ka thi ve daih pawh ni thei a, mahse Lalpa tana ka lo ding ve tlat hi khi khian min hriat pui a, min chelh tlat a ni tih te hi ka rilru a awm a, chuvang chuan lo thi ta pawh ni ila a chulai te te chu min hriat sak se chu a a hmel a tha nia aw min ti dawn lo bawk sia a palian a nia an ti dawn bawk si lo chuvang chuan thalai te kha kei chuan ka ngaih pawimawh lai ber a ni. Ani chu Pathian rawngbawl tu a ni Pathian tana mi in pe a ni an tihna laia kha a hlu lawm tiraw kha tluk a hlu kha a awm lo. Ani chuan tawh ber tak tak tawh a ui awm thei khawp. khawp mai titi nuam sia i titi ngaihthlak a nuam bawk si. A tawp ber atan eng emaw hei interview chhungah pawh kan la sawi loh eng emaw nangmahina i vei zawng deuh mi ten hetah a lo la thlir leh tur te pawhin a lo hria sei tih te pawh i nei thei a lawm chu sawi duhna emaw chung te chu i duh duh han sawi la inthlahrung lovin aw i duh duh han sawi la tichuan kan hun te kan ti tawp dawn nia aw. Awle. Ah vawiinah hei min han kawm hrim hrim hi ka lawm a, ih amaherawh chu engtin nge kan inkawm ang aw tih te ka zawhna ka lo inpe ve a, ih vawiin chu kan interview zawng zawng a nuam ka la ti berin ka hria a, kan thusawi zawng te pawh a ni thei a, ah engkimah ka lawm a, ka inphawrh ve hle in ka hria a, a nuam ka ti khawp mai a, ih nia. Tun ang lai kan khawvelah hian innghah chhan tur Krista Pathian aia innghahna tur thil hi kan ngah lutuk tawh a, kan thiamna zawngah te, kan thil tih hausakna zawngah te, engkim maiah hian Isua aia ngaihhlut awm zawk tur emaw tih tur te innghahna tlak te hi a lo awm tawh a ni. Dik tak chuan keini rawngbawltu pawhin cheng khat mah Ah, ka nei lova mahse rawngbâwl a kal a ngai si tih te kha a awm tawh lo nih chu. Mahse, chutiang angah chuan khawvelah hian Pathian ai hian ngaihhlut tur hi lo tam hle mahsela a tawpah chuan Pathian tho hi a lo pawimawh si a. Maw? Pathian tho hi a pawimawh a ni. Tunah hian ka rilrua hla ka duh thar em em hi a awm a, chu chu sualin bo mah ila tu dang ka thlang chuang lo. Ka dam chhan ber ka lo hre lo. Lalpa mi ngaidam rawh tih hi ka duh lutuk a. Hmanzanah phei chuan tihian ka sa dawn a, soundtrack ka siam tir a, tun ka record mek a maw? Chu chu Kan ngaithla, kan sa dawn thin a, ka suang tuan a, ka thinlung a ti, ka mittui kha tla sawk sawk mai nih chu. Pathian thisena bua, a thu kha ka nei mai lo va, ka sawi mai thei lo va, Pathian thisena bua tih lai te te khan hei thil kha mi rawn khawih nasa lutuk a, tah chuan Pathian thisen chu a bu reng a, Kraws ah khan a tuar reng a. Mahse, vawiin ni ah hian mi tam tak te chu kan tia duhthawh deuhin kan sawi nge aw, i a hua huaiin hua ang tur khan kan rawngbawltu langsar leh min min chelh a min kai dingtu thlarau ina a khawih ve loh, thlarau pawh pha lo rawngbawltu hi kan tam lutuk tawh hian min ti na a ni. Hrethiam em? Kei chuan thlarau in min khawih a ti a, a eng emaw kei chu tia indah sanna lam ka nei miah lo, ka induh tawk lo kei pawh hi. Mahse thlarau tel lo hian kohhran hian ro a rel ang tih hi hlauhawm lutuk a. Synod thleng pawhin. Tin, Kohhrana kan rawngbawlna reng rengah hian thlarau thianghlim tel lova rawngbawlna te hi a tam tawh lutuk em ni ang? Kan ramah hian Kohhran a kan biakin a that hle laiin a thawl tual tual mai te hian min ti hrehawm thin a. Chuvang chuan vawiin nia hian kan nawm tihna te eng nge ni? Kan thlarau nun hi a hlim lo va ni tih a hriatna chu maw? Billy Graham-a tawngkam han hawh ta ila, Aizawl khawpui chhungah hian intihhlimna a tam ta lutuk hian kan hlim lo va ni tih hi a chiang reng. Thlarau lamah khuang ri a muang a, tin eng nge ni thlarau lama ke kan pen, kan lam thawm, Hallelujah, Amen thawm an zuai raih raih mai. Chutah chuan heta miten e thlarauin engtin nge kan chak ang tih ngaihtuahna hmang tur hian thlarau miin a pawh miau loh chuan a kawng hi a awm thei lo. Vana phuar a tih khi leia phuar a ni. Mahse leia thlarau sualin a phuar te kan phelh hian van mipui an lawm a ni. Ka hrisel viau hi Pathian ina hriselna ropui tak te, mi ropui nihna te hi Pathian hian min pek hi a tum ber a ni lo a, mahse tuna hrisel lo ka nihna leh heng harsatna zawng zawng te hian heta mi hi phelh a nih hi van khawpui khian a duh a ni. Chumi ni vang chuan hei hi ka dai a ngai a, chu chu ka dai hi a lo ngai thin a ni. Sawi thui a va chak awm em tiraw? Duh chuan han la sawi ta che. A ngaihnawm em mai. Ni e, tun ang laiah chuan nia vei tur hi tam bawk sia i sawi ang khan intihhlimna te. Hei keimahnia ruak awm hnawh khahna tur hi mihring chuan kan zawng ruai zel. Khalaiah khan a hnawh khattu tur Pathian thlarau thianghlim in a hnawh khat lo a hnawh khat lo nih chuan engmah hian a hnawh khat zo chuang si lo va. Chulaiah chuan hlimna kan zawnna tur hmun pawh hi inkawh hmuh thiam hi ngai a ni tiraw tun ang laiah chuan a kawh hmuh tu ah te pawh kan tan theih zawk kha a duhawm khawp mai a vawiinah pawh inkawmna hun nuam tak kan hmang thei a thlarau thianghlim in min telpui boruak a zalen a a nuam khawp mai a kan titi na te kan inkawmna kal tlang pawn mi tam takin malsawmna lo chang ula kan ti a tuna kan sawi ang khan phuar te chhuah zalenin lo awm ula kan ti khawp mai a, he tihtina kal tlang hian Pu Arlalbiaksanga pawh harsatna tam tak a pal tlang tawh te a zin kawng te kan han ngaithla a, khang te kha mi pakhat talin a hlawkpuina kan lo chang a nih chuan he inkawmna hi a hlawhtlingah kan ngai thei ang a tiraw Pu LB pawh vawiinah hun tha min pek an lawm tak zet a. I titi ngaihthlak leh zel pawh chak awm a, ni dangah Pathian in rem a tih chuan inkawmna hun te pawh la siam leh ila tha ang a tiraw. Tun aia thuk zawk a han han sawi tur te pawh kha tam in ka hria a, mahsela vawiin tan chuan duh tawk phawt mai ila i kal leh zelna turah duhsakna kan hlan che hriselna te malsawmna te lo dawng la kan ti a, i rawngbawlna Lalpan malsawm zel rawh se aw. Awle awle, keipawh ka lawm e.